Damdawi ina zizi lo autu chu wana alo ni a zizi te senior ani thin alaka afil ema wangin u ang tak takin angai ani chupa chu nauti tlakna forma chuan a hming sign tir mai adu chi sena fama ni se nupui fanau neya a hriat lata wangin ti buai adu silo wana chuan i thiam lo ani lovania lo ngai sak zui tur che ania sin ti na hnema a thiam lo ani lo ti pal thil thu ani zawk ti na chhang be sei lo takin chi sena alo lang hlol mai ehe uncle engi lo ti ve don lau thong in thup tum takin zizi chuan alo zawt vat a kadam sam vak lowa i than pa hi tunge ni chhang ta lo chuan wana chuan hei te chu hmeichhe lam natna enna ani reng si a alo ti supa ehe uncle inupui lo hruai ve em ni nangmah chu mipalam department a ikalanga yang zizi chuan alo ti peka ngawi hmak ro nangmah zawk khan ingei ti chi sana chuan alo ti vin thak kapirya tamu mal lowa katai na thei bawk nen doctor karon du alom ti in zizi hlau chu a taple chep to ani chuan ramhmul doctor thadeu mai ka hria sin local ro ka hruaiang che ti in chi sena chuan kai mai atuma alo du si lo wana chuan i ti hlau ani hi an boss ini angmo ilo ngai to a alo mum ma se doctor ronin damdoi kan lenga a thamayang alo ti vata chi sena chuan doctor in ron to chuan local to ro design department ho an buai lutuka idam thareng na tho angai nileng chuan chol kan pe thei lawang che alo ti le tlat to zizi chuan na chan chu a hlau ve tho si a avakal hnai chu a konga chi sena chuan alo la chel zui wana run lui nan chuan a hmanga ava hoile deuh kher boka a mel rum ul mai kara an chuan lai chuan chi sena chuan photum ang tak mai hian alo hnai hru hruta zizi chu alo mai mi chhing top chi sena po anui suka seat belt shen tir atum zawk chu lo ni in naupang chhia lutuk ati supa zizi alai hle enga tinge damdawi ina ikal don khan min hril lova midang i hril dai si chenan alo ti chuan a uncle min lo hnai lutuka ka tho tha thei lovania ani le tu tu nge ikis to le nangma chia ka hre thei lo wa aya ringin nangma khovela ka kis om chhun nangma ini ati chuan chi sena po chu alo ni vurvura anau pai chungchang a hre chuak lo hlo chu zizi po lom hle wana khan message lo thon le in khapa kha lo reng reng su naute chungchanga chuan a pai tu ini a I thu berania alo ti ole kanin be thale don nia ti na chhang company an vatlen chuan a thuk thara ma se a lekha kha a thei ngil pal ta tlat mai chi sena chuan alo mutaro si a thakhat le a chan ve mi vel naw alo pai reng mai ti chu a hreta kha zanin a hrin chhuwa kha ani nge po a ring nge ni a midang laka alo che swal ve reng zawk pi berila chuan amo nu tur thalak chu alo en deuh reng boka miltha ati zong tak alo ni le zela a phur hle ma se ataka ala hmu lo ba ka engang mi ziangi ani ala hrewe tlat lo finfia nge chu adu bok si a mun phiat tu anga in thuamin company kotlai chu awa phiat ta ringot nakin dewa chuan chhipra ka kha alo kal nul nul mun phia a chuan a ke chu lo palin pi ber chu amu pu ta daya nang pitar mun phiat mai mai imit imeng lovem ni mintina che palom ti in anam thlutop lunglam thalo alo ni si a damdoi eyatuma ala thlau zui a che hlei thei to si lo amang ang hle chuti lai chuan chi senan restaurant a hmu linikha alo kal veli a puiturin zaizirin alo nge na in a haider maka alu sandai na thok dang te chuan pui chu du viau ma se a blackmail an hlawa wangin an pui ngam si lo a topa chuan zizi chu alo kal thau thawa oi kapi enge thilom zia ti in alo boi pui tawat damdoi a thlau te chu a chhar sak bok pi beri chu alaga chuan alom hle a amo nu hwal kha ani ti po a hrengal damdoi te tirin a that nu chuan na thok turin zizi chuan akal santari
Piber chuan a awmna room chu hnawk a ti em awangin phunnuah nuah chungin a phiat fai tur a chuti lai chuan Lini kha vase mawi tak mai keng chungin a lo lut a thut phah a chhip ruak a lo mu zuar bula dustbin chu lo pal palin a tlut a a thil ken lai chu a thlau ke ta chhuai mai a thina rim lutuk a ui bawk si chuan Piber hi hmun phiat chu a mawh phuh ta ringaw ta hmun dang phiah tur a tam nen helai ber khirei lo phia ka thil ken pawh Piber hi ka pek tura ka ti a sin ka thlau ke phah dai ani kha ti in a lo an khum ta piap piap mai a an thawm hria in zizi chu a lo kal vata hei chu uncle nupui kha ani maw a ti ru neuh neuva ami zia chu a ngaina chung ani ho lo Lini pawh chuan restaurant a chi sen a haw pui dei kha ani ti a lo hre ve bawk kan buainai hian lo inrol ve su a lo ti hmuk a Mr. Chi sen assistant kania hei hi ka inrol ve na tur ani zizi chuan a lo ti ve thunga intern ve mai ini hi he ve si yan dynasty hun lai ami million nga man lai ani hi o Piberin angai na ta wanga abik taka ka cha sakani hi inti chhia ta wangin in choi nge anga yang Lini chuan a lo ti le ka ti chhiat tir che ni lo nangma in pala I thlau ke ni kha Piberi chuan a lo ti vata a ke them chu charin ni thlara chuan zizi chuan a thlek wangwang a limani hi million nga man chu ani theilawang a tak tak chu a rit na la ni thlara pawh hian a tle sar the sin hei hi chu a suak ani a lo ti ta idolutuk Paris atanga ka cha ni kha choi tur in nei lo awangin ti khan a lem in ti ni kha ti in Lini chu a lo por hle a dot ka soilo chu agency lama kalpuila kan shemayang chu zizi chuan a lo ti tangat chuta chhip ruak a kha a lo tho ve twa he Peter wang bok hian moi lo boi le a poisa chu pivat ula a felani mai a lo ti Lini la chuan khoimo poisa chu a lo ti chen bok secretary chuan Mika tangin chu boina chu a lo hre a chi sena chu awashil ngalwat api le zizi ming a soirik ta ka chuan manhmo baklengin in hnuai bera chuan atlan thla zizi in kapi wanga tike ini le ni lo chu CCTV a kan en thei ring alom a lo ti chuan nang hi ro pui talua in nga yim ni assistant ve mai ni kha nge Mr. Chi sena hian poisa a pe thaviao zok che ke po in ka dor ve du reng che ania ti in chhip ruak a le Lini te chuan an lo musit hle chuta Piber po chu angoi thei ta bik lo miten om pahni kan lo khoi reng cheu ani hi ke hi di how group share nei tamber le chi sena pi ka ni hi o alo ti ve ta an lo oi lo na samai gar thau te chu hnotbo tur chuan an lo shilvel ma se a hun taka chi sena alo thlenga chhip ruak a khan tunge ani alo shemia lova restaurant a khoi shepa wang khan phubalak tumin alo bo phei ngal ruaka ma se a kut tang chu chi sena chuan alo el tlia sakle pop secretary chuan chi sena chu CEO ani thu chu a soita a chu vele chhip ruak a chu a thing thirup ka thiam lo ani mi te galo hmu hniam ve ringota ti in amali ama chu a in beng ta vela he nu wang vek hi ani ti in Lini chu a kok ani la chuan ka thiam lo ani lo he Peter le zizi wang zo khi ani ti in a lo kok let ve thung secretary chuan a lo beng popa he Peter te ti le Piber ani hi ati ta si Lini le zizi te chuan makan ti hle a Lini phei chuan ngai dam adil ngal char zizi po chu ngai dam adil boka ma se ngai dam ero an ni chuang lo chhipruak ka phei chu alung oi lo na sa zizi wang vekani a hre khopang ti in arwa manna thalo tak chu asiam zuita a Piber chu chi sena lo be thin tu le kara box keu teu da sak tu kha alo ni reng tia sha chuan zizi chu a thoveng huai mai Lini la kha anupui alo ni mi alo bok nen nupui ala nei lo ani chu aring ve ta a Piber chuan lom thu soinan ti in aban bun man to zet mai chu alo bun lui tir ta tlat maya zizi chuan nuam lo ti in alo bun she hle ati chat palte a hlawani Piber po chuan
chi chung ko thla kal zelina anin ro chun ro hlutak ani ti chu a hrilh ngam lo zawka a bun du lo tlat a hlau zawk ani chi sena pawh chuan bunsak mai ro a lo ti awangin zizi chuan a hnial ngam ta bik lova chhiprua ka khan damdawi engemaw hi zizi in tura chuan a pawlh sak a chhuak chia chu roomah chuan zizi le chi sena te an lo lut ve thung hei hi enge awmzia soifia ro le tiin lekha a thei ngilh kha chi sena chuan a lo pe a chhuan lama coffee khawa siam sak lawk ang che tiin zizi chu kal dai mai atum angai lo hei in tur te chu awm reng alawm tiin chhiprua ka damdawi pawlhna tui chu chi sena chuan a in vei pup reilo te a chuan alu a lo hai ta chuai chuai mai a thil in laia chuan mi in tur an lo tel ani chuan ring ta a lau le trapur chungin zizi chuan emergency a call ngal anom na hmun te chu trap chung chuan a hrila ala naupang bawk nen amang ang hle chi sena pawh a thaw a lo buai tana zizi ero ala hnem ve tang chi chung ko thla kal zel tur ka ni a mase hun lo taka ka boral chuan kan chi chu amang ani mai don si a tiin lungai hmel tak chuan a lo soya i chi chu a top lovang trap chungin zizi chuan a lo ti zwa zwa mase nangma cha hi kalamut pui chi a chu pawh foi khat chia nia lo rai pawh ni la ka fa ani donem ni a lo ti chuan o i fa lawm ke pawh midang tu ma ka mut pui lo khongai takin thisu itel lo chuan naute hi kein kol thei lawang zizi chu a lo la trap char char ani mo ka fa ngei ani chu ka thla muang ta huai mai tiin chi sena chu ni kho hrelo chuan a awm zui ta a damdawi ina chuan an hruai ngal an chui chian chuan chhiprua ka thil ti ngei ani ti chu an hre chhuak bawk doctor chuan a kwa an thua sak vek to thu le damdawi thabera an enkol mek thu a lo hrila ni khwa ala hriat lo awang chuan zizi chu a hlau thawng hle ka thiam lo vek ani keimah wang ani a ti deuh reng bawka mahse tur hla awm tak chu a lo ni lo hlowa zizi rilru dik tak a hriat duh awang le tufa nge a pai ti a hriat theihna tan a lo na der vak vak a lo ni tur hla awm lo chi ni mahse a taksa erawh chu a la nghawng ve khawp mai a pi pawh chuan a lo hre thiam veka engmah hloh thawn tur a awm lovania tiin zizi chu a lo hnem melh mel chi sana pawh chu a lo har ta a zizi pawh a lawm hle a pum lo khawih atum erawh chuan a lo du lo a zah thlak ala ti si baka mi in mi lo hmu ange a lo ti tlata a ho lutuk ka fapa nia ka khawih ve cha ka lawm a ti pawh in ti tur ka nga sia i zia deuh chuan office ka vakal luk ange ka lo tlaw liang che ti in kal dai atum chu vele chi sena chu anader le ngal vat abula umreng sela adu bok sia poisa ka pek belang che keima chuan engma ka ti thei si lova office lam chu secretary in alo ngai to mayang ti in angin ta zizi phur zong tak mai alo ni poisa an mamo sia angin ang chuan eitur te chu baratuma alo du lo der vel naupang kum thum mi vel ang mai ang ro le ti zelinga ya a buai thlak ti in a haupa chi sena alo nui vur vur naute hi nei nge ngei ro o la naupang viauma la lungai su nau omtu idu za zat kan ruai don nia ti in a thlem chuti lain zizi chu anu in alo khola buaina kan nei kan ba kha min lo thing le a ipa damdawi in omna tura kan da that kha la kan tumania local vat vat ro alo ti zizi chuan ti tur poimo tak kan ya ka vakal lok ange ati chuan tunge lo bia che enga tinge ti in chi sena chuan alo zot a englovania ka chhungten nia ati chuan engma soi hre su soiro ati taklata wangin kanu le kanau te hian leiba an neya pek tur poisa an nei si lova kapala chu ni ko hrelovin damdawi ina a awm bawk si a damdawi in awmna man tura kan da chu laksa kan tumani ti in man hmo tak chuan a tlan chhuak zui ta a secretary chu ko lutin zizi kha zui la pui angai na pia nga lo puyang che ti na hril miswal ho chuan zizi nu chu
pawisa an lo dil mek tak tak a an pa enkawl na tura an dah tawh sa chu pe mai turin an lo tur sek chu niin Zizi chu rawn thlengin kha chu a theih lovang ka pa tan ani a lo ti vaka ka pa dam nan hian thi le thau pulin ka thoka hi chu ka khawl ve liao liao ani a ti tlata buhi inu hi ka thi mai do na sin kala rul le em em ang che min hmangai ve lovem ni a ti le chuan nangma bak in hmangai lo kanu poisa khel le sum man bak engma ila ka tang hian hmu kan nei ngai lo ka pa po kha nangma awangin a sin adam lo ni a rilrui ti ha theil tuka insiam that i tumbuk si lo pute u kanu hi man ula na kha rim takin thotir thin ro u ti chuan a piang thar ve ma na ti in Zizi rilruna chuan a chang ta hmia mai mani loka a hnawt chhuaka tuna a sum lak sak a tum le si Zizi tan po lungoi ngai na a lo ani